chỉ bày lệ vek ule tuân chung video ngặt xuan Tiffin làm kan hơi lệ đô na chu mi ma in an u nào chết la lai video tối tế lệ thil ka zot na kan en hau la kan sang lura, are you ready? Yes, please. John chapter 14 kan soi te John chapter 14. Chapter 6. verse 6 Verse 6. I am the right and foot and the left. No one can look the water and says to me. Tu phình đã buông rồi. Trang khát lệ. Ôi, ông lão ấy tu phình đã buông khát ta lắm. Tu phình đã buông khát trang sari lệ trang riat. Tu phình đã buông khát trang sari lệ trang riat. Trang hoa đã thu rồi. Các trang ba chỉ phình đã buông nia. Mình mà sao nia đã chọn phình đã lệ.姐姐那弄事情，干爸爸，你把姐姐那这书发来了，你弄姐姐那这书会上书。Sang nó cái thế hết ta hiền. Nhưng lâu cần suy tế lên Genesis khá. Rất là văn văn. Wow, em đã cực nhìn được quay lên, cái vấn nạn gì ai? Ôi thiệt. Vừa in hi July ni som pakwa ani in rin ni ani hey Tiffin lam hoi ma in voina ka sajek siam hi kan ron show lok atui lu tuka ten ma tui em awangin video toite hi reel satana kalak hi kan ron da tel zwa yanga sajek ka siam dan hi ka video masala ma hanin ka ron da to chutiang ang method tho chon ka siam ani atuna po hanin atui thei khop maya siam dan shewak lo vele chong deu te kha in lo om chanin lo en ula lo highlight ula mo kada ma se ka siam dan hi atui bere ka thiam bere ka ti na khani haulawa thiam lo vele chong deu te kha kanom thina wang khanin du chanin alo en le the ti kha ka han tar lang pa ani chon tun kar chunga hianin ni thum chau hi school an kala boite te hianin en study leave te ani awangin le ti an exam lai te ni exam lai Tiffin pai te ngai lo awangin chuwan chuanin chi thum chau hi kan ron share don ani chon hei Monday ani Monday zana hanin hei mo Monday tu ka an pai tur zo kani french fries an pai dona Sunday zana kan bol sai lo ka ti hianin apa inan kat saka ul sam ema ti chuanin hei zana hianin ka chhum lo ka atuk zinga ti vek hi chu a har lo har sa ve deu thina thoma te lo har buk nen mo chuanin zana hianin ka chhum lo ka chhum sa hianin ka da atuka khan ka kang to me thina ni french fries siam dan te chu kan she thewanga ol sam deu khani tin an du ma sang lu ra phe hi chana du khop me he ina te po hianin na sa ti hianin kan siam zeu fo ani chon hei hi atuk zinga khanin alo om hul thapa da hul chop ngai lo khan chon kon flor nen khang ka pol ti hianin ka kang tam me ya tui an ti train khop mai chonin hemini hianin Tuesday hianin he ready made cake red velvet cake kha an pa ya te tak te kha mo chon hei hi french fries kan sak kha ani chuanin hei Tiffin khan kan da saka sanga hiana du verewa soma han tam le zoka school han zo chia lawa ma se inan hono han zo le eve ka ti ja khop mai chuan somte an balhla pa ya sangsangan la khoi theine na pa ya ni chuan lai ni hianin hei fried rice ka siam saka ka rice siam sak bo hi zan la ma hian ka chhum lo ka chhum sa kha zinga ka kang maya ulsam mani chuanin sausage chicken sausage le sweet corn ka kanga tun chuma hianin po hi Tiffin hi school a chuan zo chia lo na in lama han chun zo man zo le ve ve ka chuan hemini hianin valencian paya te chuan cashew nut le grape dry nen khan pai boka chuan hi mapun karon ti lan to treat kha ani nabati ang deu chi khamo kanin khan an paya khati zong khatun kara an Tiffin pai chu ni asoi to ang khani ni thum chau school la hian Tiffin pai anga ya chuwan chuan tun kar chu chi thum chau kha kan ron share don ani chuanin hei in hi Wednesday ani
Wednesday a chuanin noodles ka siam sak do na noodles kha ka chhum saka atui lawin mo chang khami nu khanin tel tlem te nen kan kang le a purun sen tlem atam ve de hle ka thla ka te chuanin purun sen alo sen deuh thap nu a khanin khami awai chawa khamo awai chep na he noodles chawa kha kan han mixa te chuanin he a taste maker nen o chuanin ti hanin chade wa zo pol kha ni me ya ol sam re kho me chaw siam dan ol sam de ang kha ni a kan du chuanin thlai te pokha pol the khamo chuanin kha Wednesday a chuan an pa ya tiang siam po hi tu yen ti the khop maya a sei de wa han e nge te khan wa man ti a ti toy te khan han phal lo ve nge ye ni chuanin he balha pum khat kha anin phela anin buna ni zo kai o chuan ti khanin an pai vele ta me ya chon hemini han he waffles an pai boka he apple cinnamon waffles ani a katyang chi kha khami phek khat hi an in sema chanin ar tui pum khat kha phel ve in ka pai tir boka te chanin heng zong hi Wednesday an pai chu ani bokani o khati zong khatun kara kan ron tiffin kan ron share thei te chu ani a comments lama te khanin minlo shil vera ukati kha in tiffin pai chin te mo kalo be se don chi unya chuan tiffin heng video te hi thai di chuan minlo like sak turin kan ngen chi a next video wa kanin hule theu don nia